Thailand Miss Universe Voice Samsari Palina Hanna nei tur borua ka sang map khop mai sa ceremony contestant ten lungoi lo nan lantira an lungoi lo na lantir chan berin trap napin ngai damte dil le boka lungoi lo na an lantir pa Miss Hanna hian kumkal towa soi neu neute alo om to bok nen Miss Hanna lama hian tunlai chu an chang che khop mai Miss Universe Somsari Palina tur thlanna hi Thailand chuan kumina athleng dona ram rang za somni pahni te chuan an nulana le fing an chuan Varte an tho chuaka India yo turpo Rajasthan nula Augusta a Miss India an lo thlanto Manika Viswakarma I ania Thailand hian anipo awm dai to Miss Universe ni lai mek Denmark nula Victoria Thelvikipo Miss Universe har lalukhum hlan chhong turin awm wang to bokani tuntruma contestant ngai ven hlober chu Miss Mexico Fatima Bossi ani thunga kumsomni pangami nin Mexico a Tabasco a piang le Ceylon ania kumsahni le sompariat khan Miss thlan khovela hian alut vetrana kumina Flor Tabasco antia Golden Flower ni na alola to kumin vek hian Tabasco Miss Universe thlanna tling lein Miss Mexico sangni somni panga inti siak na aluta Miss atana an thlan nuwa Thailand hian an ramayo turin ahan telvene Miss Universe thlanna hian country at larde berchu atop zan hanimai ome inti siak na nei ma hian thilchi rang anti thrina photoshoot te brand promotion le thil dang te thlengin chutiang zong chuan hunan manga inti siak na an nei tak ma le an nei tran na te po ati theyome November ni li khan sa ceremony an manga an ram ming in ziana an puan ba in hlan na ani deuh mai ome Miss Universe Organization noya kalpui lovin tuntruma hian Miss Universe Thailand laminan buaipuya buaina achuak zui tareng bokane Miss Universe Thailand hian an director chu Nawat Isarak Risila ania ani hi Miss Grand International thlanna an hotupa ani tel boka se ceremony hi akai hroyane Thailand lam hian khovel ram rang nula thra thlan chua omkhom te hi an ram ti larna tan manandu aloni che kangchu photoshoot te an nei puin an social media account ta Thailand choi larna tur kai noi an postir boka contestant thren khat hian an post ve lem lowa chungzinga mi Miss Mexico chu Miss Universe Thailand director hian aron malmak ta chat maya nawata hian Miss Universe Thailand lamin an ramti larna an ngai poimo thute chumiata na photoshoot a chuan tel lowinom nual hatia Miss Mexico hi a ming alam deuh nala khoyange Miss Mexico khom Thailand chungchanga hian avain min thlopi tummi lo ti kan lo hria adikem atitamaya chubaka chuan Miss Universe Thailand team te angai poimo lo le an thu poisalem lova te puin aya Miss Mexico director chu athu ada poimo jok nia ahria thu te an puitel boka Fatima hi insoi thiamin nawata hi chana tuma minute le chung vel chu hetiang hian anin chap chara nawata hian trongkam ache thlada tial imol tizong te thlenga beiba ka Miss Mexico trong tur hi alo khap sak boka Miss Mexico hi adoi du bi khaulo za aphut vetlat meichia kan inangin minza derve trulani tuna hian kan ramayo in karon tela tuna min puna le kan pol kai noya buaina inneya hian thiam lo na engma ka nei lo aron ti ve tamaya nawata hian anhnule adon to lem lo te poniang chu Fatima Bossi hi an ceremony atranga lachuak turin security te ako tamaya chu chu contestant dang te poin an tuar thei da big lova an thin rim pui viau to security te hian Miss Mexico chu ceremony an nei na tanga chua puyan tuma contestant dang te chu an dinga Miss Mexico an thlop ti lantir na tan an chuak zui ve ngal boka chungzinga chuan Miss Universe ni lai Victoria pokha atil ve nge a ahnua social media hei hi mei che choisa na chu nia hei hi in u naw na chu ni tin an thalak apo zui nge a
Hetia contestant te an chuata ka hian nawata athin rim tual thu nei tu bere mokha a in ti chhota zela Miss Mexico thopa an lungoi lo na lantira chuak te chu hei ti siak na tanga payin du ni lo chuan thuro u te te ya ma se vauna chuan zomero chu a hlo te chiam lem lowa a hmuna chim tu thlen khat te chuan Miss Mexico le contestant dang te an thlopin kut an lo beng ve mek bokane Miss Universe tun thla ni somni pakhata in ti siak na nei chau do na chumi ma an chhehvel na hi pangai takal life ani lem lowa mase Facebook la mai ro chuan thil thleng zong hi life a pek chuania Karlova nawa ta che dan hian chhehvel adeng chuak zui ta ngala Hemini vekhian Miss Universe President Raul Rocha chuan nawa tale Miss Mexico te in kar thil thlenga hian Miss Mexico mai baka contestant za som ni pahni telama antran thu asoi chuak ngala meichete dikna le an zaom na hum him chu an ngai poimo berani thu soin nawa ta chungchang po soi chuaka athleng tu niom zia hrelo hle mai athleng tu chuan ami khwalte angai sakin athlop jok turania Fatima bosi chunga thil thleng hi azaom na ti chiat na le diriam na ania meiche om nem tak chuak tura security a kote ngoi ti ratum te kha ama chau abeilova contestant zong te laka moi lo taka achet na ne contestant te hian harsat na rang paltlangin an ram ai an ron oa za taka lodon son hi an phu ani ati nawata hi achet danin chhehvel pum huap dema hlota ka wangin a in chhir le a nilani khan media kaltlangin trap napin ngai damadi levela mi zong hnena ngai dam kadila he buaina hi hetianga lian hian achua kangti ngaina ka hrelo ani atia social media lamai ro chuan trap napa ngai dam dil jinga chuan ngai dam dil na ro berani hialang ten lo ti sak ve thung hetiang te noi ni ta ka wang hian ceremony hi a hun son hlatania nawata chuan a kai hruai to don lo chiang khop mai Miss Universe Organization chuan a che dan le athu soite wangin a in rol na tur andang zui ngala a in rol ani poin ati tur atlem to via wang antiani Miss Universe Organization hian he thil thlenga wang hian Miss thlan thulani lo tur thu an soi chianga chuti rolin contestant him na tele an zaom na te ro chu an ngai poimo ber ani thu an soinon le a an CEO Maria Bucara chuan he thil thlenga wang hian Miss Universe Executive tele dan lama mithiam te chu Thailand a hian tirlu ngalani thua soya Miss Universe hi meichia te ti chakna tur chhehvel huapa thoman nei na tur munani atia contestant te ti mualpho anom nuwa fuin in lu te choice angula tu mai in dal tir su ati soile soisel na rang kara hian in ti siak na ti tur rang te chu in kai hroina mumal tak noya kalpui chhun zomania nilai khan gown presentation nein contestant te chuan stage a in mel riat tir na neya Miss Mexico mel mu tu rom lain nawa te ro chu alang to lem lo thungane hengkara hian kumsang ni somni palia Miss Grand International atana lo thlan to kumin mei thla alal lukhum kalsan tu India nula Rachel Gupta ming soi chua anite nol boka alal lukhuma kalsan chan hi Miss le kai noi borwa khi ache e mai atia a hoi hotu te ro chuan mi sanina nga amo phurna a hlen lowa wangin kan chu sak zo ka ni e anti ve thungane Miss Grand International India nula an thlan masak ber hian alal lukhuma kalsan pa hian Miss thlang tu te asoi sel chiama an thutia manding lova minen kolna athalo hle boka a chhehvel boruak hi a che em maya Miss ni zui zel na chi ni lo ngoi mai na chi ani lo wangin kalal lukhum hi ka kal sanane tin meithla khan social media posa mi sani hnuwa khan thlakhat chung chu thai hotel te reute anom tira achua an phallovin nilengin an khung thrina a cher theina turin ei turan pengai manglo boka alandan andu khoplo na zong tenen a in rin tok na atla hniamin ril rulama hrisel lo na anei pha hial nina soitel boka Miss ni hi kadu thu sa mania
kan ramayowa thil chin chiat lak tak kasiam te kha kalomin ka in chuang ve hle a mase mis thlanna le a hnulama minen koldana hian ni zui zel chi ani hlol lowani atia Miss Grand International lam hi anin soifia vele ni kha tuna an soi chua chan le chu Miss Grand International hi nawata kai hroina hnuai thlanania Miss Mexico laka achet dudan ngai tuin Rachel soipo hi adik jok nge yang tia soi zui a hlo hle a Miss Grand International an thlanna le a hnulama an Miss thlan an enkol dan hian ngai ven a hlo chho thar meka nawata hi hetia a hming chiata ka chuan Rachel hi dikzo kang tia trana hloa chuktui lo taka a chuak nge don niin alange